Hello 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 Ka channel kan lo let leh ta e Los Nam te Adventure Moto Adventure ah kan lo let leh ta e e vawiin chu hei khua nizanah ruah sur ngheng mai a khua nuam phian mai a a good day to ride mahse bike ka la nei lo a hei thiante bike hawhin kan chhuak ve a ni hi thianpa bike unaupa bike ti zawk teh ang KTM 390 adventure aw test ride a ni deuh mai a hma khan test ride ka siam tawh mahse ka sound te clear lo lutuk a ih chuvang chuan tunah hianin sound GoPro mic te ka nei tawh bawk a. Chumi hisap chuan kan siam dawn a ni. 0 to 80 chu a thleng chak khawp mai hei chu bike chak tak chu ni bike chak tak a ni bike chak tak. Kawng a chhe a ni maw lampang. In divert tlat mai. Khual ngam hmun atang hian khutah kawngpui a chhuak thla leh tho a. Nuam pep pep ve. An khi hui mai lo le. Nuam ve. Kha la va nuam vel a a chak rap thlak a ngaihna awm lo a nuam rap thlak tawp a chak leh lutuk zawk a maw fimkhur a ngai ka duh aiin ka lo tlan chak thin a umm tihianin ah khutah falkawn kan thleng thla tep a ni ka bike khan. Tlan chak kha chu a lo har ve deuh ni a nihna takah chuan hei ih a muang ka ti mai ka bike kha chu mahse kawng chhiah kha chuan hei ai hi chuan khalh chu nuam zawk fe a ih nia kan sawi leh sawi hnu bike hi bike chi hrang hrang hi ih a hmanna tur kha a awm kan ti tawh kha a hmanna turah te te hian hman hi a ngai ve thin a chuvang chuan bike pakhat khan engkim kha a ti thei vek chuang lo a ih bike pakhat thil zawng zawng ti thei hi kan zawng thin a hei hianin mi duhkhawp lohna hian min ti chhuak thin a heng te pawh kawng chhiah chuanin ih express ai khanin eng nge a khalh har ve leh deuh hlek bawk a a weight zawng zawng nen pawn chuvang chuan khatiang a nih thin avang khanin bike tha hi kan zawng duh nih chuan kan bike apiang kha bike tha a ni mai i hman duh dan a zir khan i bike kha i lei a ngai chu chu i hriat a ngai R one five te off road nan hman ṭal i tum chuanin chocolate leh but ang vel a ni chuvang chuan nangmah khanin i bike i bike than ang a eng nge ka ka tlan dan chu chuti kha ti nia ka tan eng bike hi nge tha ber ang tih kha i ngaihtuah ngai ta mai. Umm lut chin ila helai hian helai hian lut chin ang kawng chhia test ang aw umm helai hi sawtah ih reiek hnunga khua kha eng nge a hming kan theihnghilh chu le chumi chumi englo pawh tur chu a nia. Mahse la tlang loin ka hria lai kawng hi maw kal chhin mai mai ang exploration a ni mai kawng chhia te hian eng nge a an tih te pawh kan test ve ang chu a sawh chu nuam khawp mai a amah erawh chu kawng chhe tak takah chuanin hahthlak ve deuh dawn a ni hei he bike hi chu maw highway ah kha chuan nuam turu khawp mai. Ah khulai khuan lui a pawh a umm kal chhin mai mai ang nuam ve mai mai heng heng kawng te hi maw a nal ni hi ka tawlh leh zek zel a nei tupa hian min min rek nasa dawn lutuk a ka tluk pui chuanin ka tlan chhuah pui dawn pawn ka duat lai anih kha an ti deuh ngei maw chuvang chuanin tluk pui chi pawh an lo tlan chak pui thin ang kawng chiah hian a kawng awm dan hi a nal dan te hi den riau mai a ding daih ang. Off road pawh a ni hleinem rough road off road pawh a ni lo rough road a nia tiang kawng hi chu maw ih K T M hi nia test ang chu kan ti a mahse kei chu thil hi technical hi ka hre lo lutuk a ah hei eng eng emaw a chumi khami torque ka pe a tih vel hi ka hriat ve vak lo a ni lo a zopa deuh hianin sawi bawl bawl mai a ka hriat thiam dan ni mai a mahse hei aw tunah te pawh neutral hi a te anih hi a neutral hi maw te lutuk neutral awmna hi kha khatiang vel mai mai kha ka hriat a ni ta a ni a chuti teh lua a ti chi kha ka ni ve lo a ni min lo hre dawn a nia. Kawng chhiah chuanin eng exhaust ai chuan a nawm lohna chu a rit zawk miau a leh petrol hi a full hrim hrim bawk a chuvang te pawh chu a ni ve pakhat a. Nuam leh fua fua tak a ni huan mi huan kal vel niang maw chu lai khan lui chu a hmang a ka kal har ve deuh mai thei. Rough road off road zawi a ni hi a ke hmaah hian umm 19 a hmang hi ka hria a hnung hi 17 a nia xpulse hi adventure ho hi 20 21 a nia ke hma hi a hnung hi 18 a ni thung ta a nuam reuh mai mai helai kawng te hi. Hetia kan han dinna chhan kher thin te pawh hi ih style a ni lo a kawng chhiah khanin ih eng nge kan insawh chhuah loh nan maw din khanin ih balance te pawh kha maintain kha awlsam zawk ta a ni kawng chhiah chuan ding daih ila ih min sawh min sawh lawp lawp lo ta dirt bike ho te pawh hi an seat hi a san em na chhan chu khatiang ang han din kha. A awlsam nan an din pawp pawp kha awlsam nan khan an ti ta a ni a chhe lai deuh hlek hi kan dai lui chin ang a ni chu an tlan thei zawk ta a ni kawng chhia a nana na chuan confi awl zawk 21 21 inch nana na chu maw kawng chhia chuanin confi awl lutuk a mawi ve what khulai khu lui a awm a. Lui khu chu zu hla ve deuh det a nih khu. Khi lai khi maw Reiek hnung khua ho kha a ni ta i hre em? Ih eng nge kha a hming kan theihnghilh chu. Ai ai lawng la ni nang ai lawng ni lo kha a hming ka theihnghilh ka sawi mai dawn a khang lai vel khan ta maw ka ta tanga chhuak umm tur kha a nia keipawh ka but hi lo inphelh daih a. Kawngchhia han tlanpui tak tak nan chuan duaiin a suspension hi a nem ka ti deuh hlek a, keima personal experience ah chuan ih hei hi Adjuster hi han awm nghal seng chuan duhthusam a ni a, KTM ah hianin a tihkhauhna khami a preload adjuster kha a hranpa chah theih. Niin an sawi a awm lo awm nghal phei seng chuan duhthusam a ni hei hi leh duh aiin a tyre hi a bawl lo hret a hei hian kawng chhia a ti ngam lo deuh hlek a hei hi ka sawiselna pakhat a ni. Ktm chu tlan chak hi a chak em em a mah hi tlan muan hi a peih ve vak lo a chuvang chuan in lo lei dawn a nih pawn hei hi chu tlan chak na chi a ni tlan muan delh delh na chi a ni lem lo tih kha ka rawn sawi duh ve duh a ni ah kawng highway ah hi chuanin highway atana siam hi ni deuh mah mah zawk a ih India ramah hianin adventure bike kan tih ho hi eng nge umm hei dual sport dual sport tak tak hi awm chhun chu englo hi ni tawh a la ni deuh rih mai a tah sawn dual sport tak tak chu xpulse hi la ni deuh rih mai a heng ho hi chu a la tourer deuh zawk mah a ni. Umm Sibuta lung chho zawk ang thiante hi an la an la hmu lo a Sibuta lung chho pah ang lai khi deuh mai Sibuta lung chu hei heti zawng hi a ni mai. E va nal ve maw nal rap thlak a awmna lai hi. Fit 12 aiin a sang lo maw tawraw van tawng khawh thla pawn teh sual a an lo teh sual leh lo maw heng te pawh hi fit 12 ai chuan sang deuh lo maw. Inchhung bim ang vel han ngaihtuah ta ila tawraw a sang riau. Tah lutuk Sibut a lawng han kal leh ngei ngei hi Sibut Sibut a Sarbena te hian an investigate vel ni hi. A lung hi chinai lung a ni. Ani hi a channel a ti chhia a pawi khawp mai hei ghost hunting lamah hian ka lut mai dawn mawni ti tawh a a thla hrang tur hi kan zawng mek a ni. Sibuta lung hi kan kal tawh a kan nu nen hmanah khan mahse hei vawiin chu vawiin chu kan tlawng awl a ni chawlh kan hmang a a hi tachhip khua hi tak hian tachhip khua kha a awm a chuan hmuifang kal kan tum a hei kan thleng har tawh khawp mai. Umm viewers te kan nghak khawm leh lawk ang a tunah hian kan nghak khawm leh rih lawk ang a. Kan tum ber chu ramhuai va zawn nguar nguar pawh kha a ni lo a. Umm. Ka tum lutuk lo a an lo awm nan. E khai chhuat chu mawih e khai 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 hei chu a hrang khawp ang le. KTM 390 Adventure hi bike tha tak a ni a, bike man to tak pawh a ni a, tunah hian a man hi nuai thum leh si nga a ni a, mahse chu ai chuanin showroom price tak hi ka chiang ta lo a, chu ai chuan to hret tawh mai thei a, mahse hemi kan lei lai hian nuai thum leh si nga bawr velin kan la a, tichuan he bike hi. Full adventure bike tur ang chuan KTM chuan a rawn duan a, amaherawh chu keimahni-na kan khalh dan thin nena kan han hisap chuanin kawng chhe tak tak, chheng chhe tak taka han tlan chi em em chu niin a lang ta lova. A chhan chu hemi a san zawngah pawh ni se kawng chhia han tlan dawn tak tak ila a khan te hi a sang tawk lova, lung khawkrawk te khang te a lo awm a nih khanin a hnuai te pawh hi tauh palh te pawh a awlsam dawn riau in a lang a tichuan leh ama weight a pawh hi a rit hrim hrim bawk a ih kan duh ai chuan a rit deuh hlek a mizo pa tan chuan sap pa tan erawh chuan an thlawhpui lawp lawp thei tho a ni mizo pa tan chuan duh ai chuan a rit deuh chuan a lang a leh amah hi a hrim hrim in a build a hi a sang a a seat pawh hi a sang a mizo pa pangai tak tan chuanin duh ai chuan a sang hret em aw tih a ni a amaherawhchu ih a san zawng hi chu a seat te pawh a cut theih tho a lehlamah chuanin leh han khalh than chuanin Keipawh ka khalh tirah kha chuanin ka zam lutuk a, amaherawhchu kan khalh rei deuh a, ih kha lamah kha chuanin buaina ka nei ta hauh lo mai a. Eh chuanin a hemi a ke hi alloy wheels hi an rawn hmang tlat mai a, alloy hi adventure enthusiast tak tak ho hemi adventure rider tak tak ho hi chuanin alloy hi an duh lo tlangpui a, chhan chu kawng chhia te ih khang khuar angah te khanin a ke in ih a kawi duh an tih avang hianin ih leh a zan zawk avang hian spoke wheels hi an duh tlangpui thin a, amaherawhchu ih chu chung em em han ti chhe thei tur chuanin ih khalh raf ve viau chu a ngaiin ka hria kei chuan ih ka tawn tawh ah chuan kha leh chen kha xpulse kha alloy wheel kha ka hmang a problem ka nei hran pah lo a ih alloy wheel a nih loh na chhan hemi tubeless na hi lehlamah chuanin a tha ve leh tho sia a ke te lo chhe palh se ramhnuaiah emaw khawiah emaw ah pawh lo chhia se a ke phelh darh ngai miah loin tikhan awlsam te in a siam ve leh thei ta chu chu a plus side a plus side a ni a tha a tha ka tih ve na riau a ni ih alloy wheel hi keimah ah chuan tichuanin ih ka sawiselna duhna pakhat chu hemi a suspension a fork a hi. An rawn hman a hi ih a adjust theih sa hi rawn awm nghal mai se nuai thum leh tih bawr chho a ni ta sa sa hero ah pawh eh hemi a full kit pawh kha rally kit kha sing thum leh tih chauhin a lei theih laiin KTM hian engati nge an rawn hman nghal loh aw ka ti a anmahni company ah chuan a hran pahin a lei theih chu an ti tho a amaherawhchu rawn hmang nghal seng chuan duhthusam a ni lehzual dawn a ni tichuan amah hi. Na electronics hi a rawn changkang em em mai a, ABS hi a hnung leh hma a rawn hmang a, ABS hi kawng chhia tlan nan chuanin a tangkai teh chiam lo a, ABS vang hian kawng chhia chuan in lock thut te khatiang ang chi te kha kan lo experience nual tawh a, chuvang chuanin ih sap lampang ho pawn sap ho sawi zel mai ila sap lampang ho pawh hianin an duh lo a ni, chuvang chuan a hnung hi ABS hi off theiin an rawn siam ta hetah hian a switch ah hianin. Off theiin an rawn siam bawk ta. Leh quick shifter tih te khang neuh neuh kha amah hi a changkang em em a, bluetooth te a rawn awm a, chuan a hmaah hianin charger socket te pawh a rawn awm tel a, chu chu thil tangkai tak a ni. Ih chuan a KTM a hrim hrim a hi hemi a bike a hi ka hmuh dan chuanin adventure hlang ni loin zinna chi touring lampang a rawn pawl zawk mah mah a. Amah hi a build ah hianin ih highway ah chuan nuam lutuk a ni sawiselna tur engmah ka nei lo. Kawng kual ah te pawh ni se khami attraction control zawng zawng khang zawng zawng kha ih quick shifter tih te kha kha a tangkai em em mai a, khalh a nuamin min ti confi em em mai a ni. Ih keini a khalh chak ngai lo pawh ih nuam kan tia kan au thler duai duai mai a ni khatiang ang highway ah te pawh khan. Chuvang chuan umm a bike ah hi ka hmuh dan chuan 90% vel hi chu. Highway ah a nia, 10% vel hi chu a off road pui ve theihin ka hria, chu chu a ni a, amaherawh chu experience driver tak tak chuan kha kha an rilruah a lang chuang lo a, an thlawhpui lawp lawp thei tho a ni, eh chuvang chuan hei hi ih highway a i tlan chak duh a nih chuan leh khami lampang kha i thlur bing a nih chuan i bike tur a ni, amaherawh chu adventure hlang a i tlan a ih. Kawng chhiah te ram hnuaiah te i tlan pawp pawp duh a nih chuan hei hi chu la lo la i tan a fuh zawk ang tih kha ka rawn sawi a, Xpulse hi chu ram hnuai leh khatiang vel kawng chhe tak tak tlan nan chuan a la lak tlak zawk a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. Next ah chuan ka sawi leh duh pakhat chu a petrol hi Liter liter khatin kilometer 20 30 aw 30 tling lo vel hret hi ih a tlan ve thei a chu chu duh ai chuanin a heh ve hret a amaherawh chu a chak em avangin hang te kha chu ih a keng tel ve tur hrim hrim a ih a ngaih theih a ni aw kha zawng kha keima personal experience atanga KTM 390 Adventure ka han khalh vel atanga ka sawi theih. Leh ka experience chu a ni mai a, ka tih zawng kha ni mai teh se. Lost Hnamte channel kha lo like in lo subscribe ula, in lo share chur chur bawk dawn nia. Ka lawm e. Bye bye aw.